HMINGTHANSANGA Ziektu Lalnunmawii Manuntei Zapuyom nu kanu te na kakal do ni ti nilom ni tlangwal mutur lekin moi lo chu thina ilo ten om hle mai min ten mel taka kapasali na ti chuan ka tra chuak trun to ka chan vela in engtin nge min chan ngam jok I pasal ka ni hi atile ang loya ngoi reng chuan ati danang ang chuan ka om ve top azurui thlekoi vel rilru hleilang po nei lo chuan ang buan buana achang le trap ti dewin ka hria achang le min dem na thua soimol mola hei hi kan voi khatna ni lo kum tam tak kalo tur to nia wangin ngaya ka nei to mutura in tin tu in kan nu parum ka pan dek deka ani rui trong zat chuan min potlet nokin ka chip sama atham ngal bor bora anuin min nu kwal nok nok mai min thate ka samat la kol vek theido na ka hria ta wang chuan ka ti zoi sapa enga ma ngai lo ti hriat zetin aina chuan min potlet nok nok kamit tuiluang le ko rol to paka autu chuan a benga thleng phameu lo adu tok mai do ne mokatia abul tran na chau chulo ni in chua taka box sop nuai chumin tung tho no lena du ang tokin ka maya chuan a beng sok soka tha nei to heklowi ka paile nok thin ka mai ben na te chu sa hut hut to zinga chuan du khlu don ti khra chiang hle bok min mangai le min at sil em tu ani awanga nei kania ka mangai ka chung ko ten nei tura min du tla tawangin ka du thlan na po ngai chang lovin min nei tir kha ania hetiang mi hring rap thak lu tu khiani kring bik lo ka chung ta punan ring bik hau lowang kapa salpa shui pui tiang thanel nol chula in min soi sata chiama achung telam chukan thom shelo ang makinan om kanani tila nale chuang tur po ko om lo indan po tum chuang lo chuan kein do mol top min vuak na duk thua chuka en thangam lo ka tha khur na salutuka chet po ka chacha thei meu lo hetianga pasal te kut tor reng ai chuan thi po ka thlang dai jok local te mi hurnu tile ka samake arwal ngal thingthiro ikut ka chunglama pharbokla aron ti khur khura ka hlau ema wangin theile theilo chuan a soi ang angin ka om I hurman soi sakiphu zan ina tan chuan ka du to kang ti hian om char charang che ati vin lara a mel thatak khatuna chuan karap to jok amit mengla chu sen room mai boxi a soi anga ka om lo ani chuan tun aina sa hian min soi salawang ti po hriat lo mi hring ril ru lo chiat thei zia ka ngai tu hian dam ka thalel hlol lo tianga soi sak tur tur reng chuan ka chakna nei chhun hian tlin donin ka hrengang lo ami soi sakna wanga ka taksana ura wang chuan ka tlulek lek thin ka on ri ri ya ka biang ri ngal chora ka hnara lo thi ngal sak bok min khongai hnekin min nui so chiama tongkam chatin rengin min tong khum bok jing khuwa war thoi thoi se ka ti tak zet jing lama chuan zan lama che dan engki ma thei ngil le vek thina ka chunga point thiam lo em thin chu tun huna tan chuan ka be se na nei chhun ani to nu le pa te chuan an fa te tan mi thata kan thlan sak thina kei ve chu mi hring po ni phalo ram huai ka pasal tura min thlan sak chu ania ka chung te chu ka holur to piang non le theilang chuan tu na ka din mun ka chan ai chuan ram mun kong zo po ka thlang ta jok thi sen nen ke in chi pi noi mai kut mor thi po kara pin ka hlau em thina tu na chuan ngaya ka nei mai ngai ta si te chuan kalunga ti chhia in min tin na veng kanin chung chu re duaka hriau po tla se ribal bal theiang ani po mu hi la ni nge yang anar na sakhop mai le ngal lamu hi lo se min volum lo se ka ti hle voin khan doctor muturin ka chuaka ral khata tangin min lo muwa enga ma ngai lo ang makina oma tuna lem min soi sak chan berani le ang loi si mi te anga risel tha ka ni ve lo wangin na chete ka nei point kain entir wat thin kanu le pa ka pasal nu le pa te ponin entir nga zel turin min sil fo ka pasal nen hian kum nga don kanin nei to a fashin sak ka chak lutuk ma se thu nei tu ni ve talo chukalarai mai thei box si lo doctor thiam chi sang karon treu to om zia pakhat ma om lo
pathian hne na po voi tam ka dil thina a hlot lin na chu voin khan ka mu ve chia ma se tu bula ma ka soi talem lo soi ka tum viau rualin an tong kam man tam taka wangin ka thup sham sham ri ka pasalanu hian min du lo hle ti ka ria rei takanin shon nu po hian amo dang te angin min en ve ngai lo min thim bik em a ma se ka vui ngai lo ke chu thingtlang nula ve mai khakania khopui nula mi ho safanu te angalom chiam tur chu kani lo reng ani ma se kanu fin na em chu ka pasal mit muwa chuan min duat ber o mang zia zangin min betha em a ami zia ka hriat ve to wangin ami fakder na tele biak that na te chuanga ma ka ngai du bik der lo uthan pui tinge he tai mut thovat ro so ma farnu ma puin zoi deuh takina ron tia ka phu chiam le ngal ani hi chung te dang anglo takina pa nen hian min ngai na a kalaka thatan chu in min tran hlur thin zingani to emni ka tong ring hle mo ka tia ari chang chang ni zan ka au na lama ka soka phui vek light onin min thlek vung vunga engtin nge thei jok le chu san dai ro he tianga na tur reng reng tur chuan ka phal lo che min khoi mel tak chuan na ti le thin ka pasalani alom engtin nge ka chu san theiang thi na chau lo chuan min than lo tura ka ngai pathian in zom to chu mi hring in than su se bible in atian ni lom ni ka ti meu chuan I pasal hian mi hring ril ru po put top lo hi tu mai nan dem hau lawang che te chula ti tak ang deuh deva min hmangai wanga soi chuan I te meu mai ma se he tiang lam hi chu kal ngai tu chin ngai lo zing khuwa war chuan in thiam lo le don lutuk kum nga don kanin nei to a zan kha thil thua then top chu har sa ve dewani kati chuai rai a thin lunga engtin tak thok ve ang mo ka hmangain ka du chin ngai lo ka tan mi pa chun la ani hek lo ka chung te lo betha a alo min wang le ka nei chau zok kani then ka du rualin kan thutiam te kha ka hrerenga thutiam ai ma poimo cho fa ka pai me khiani pa tel lowa selian tur chu ka ngai ngam ngang lo ani iril ru hi thangot mai kan u nau pa lak lak lo zet ila nei du hi chu ka chuangot mai che khoi moi tak sadanga pe ma omem liam thar dam doi te ka valange ti ina kal son ngal thuaya ka tak sadanga en ka du te lo mai a u hi mishing muina mu bik top nang alo let le chuan sofa ka mu on dia ka tak sana chu rei lo te adam le mai dona ka thin lung min hliam na serero ka dam chung in re ve ngai to don lo ti la chuani hian a top si lo min lai na tin min khongai viu ma se ti the nei bik chuang lo web suan ka mai thi kai nual ro to si khong char vek to chuten hau lovina shumol mula tiang em min mangai tuan om hi ka nu ka ti ulin ka tra chuak thin alana fiawem zinga chuana chak lo viawang ka pa po lo thleng don alom ka mu thil hlan kher chuni lo se ka dang nge yang tin min soi saklaya om lo choin thiam lo mel hle a thiam lo na om top si lo kalai nat let ling zok ka pa hne na engma soi su buina tam mai ka ti po chuan ngoi bo pui mai tum mel lo aom lo chunga ka lo torn te kha hrebok si lo khang hun lai khan om ve se ka ti le nu no hle tun hi voi khatna ni lo tiro atia ka pasal u nau nu bula ka pasal ka soi che thei lo lung oi lo na ka nei pona bula chia soi turin ka pa in min cha sia engti nge ka chan ta kang nilawe min hmangai lu tu kalom tun po hi thil hriat sual palwang mai ania ka ti taringota min oi mel lem lo in room thleng ka hruayang che local ro ti le min kai thorwal ngal ka chunga thalu tu khi phu lo ke in ti anu nen chuan danglam takan ni nu fa ni om lo takan ni in ka hria kan nu parum chu kalu thre ngoi ram hoi pa bulamu tur lek phei chuan thin kamu hau lawang tuideu ni mudonia mutuyo ti le in herarwal ngal room chung thleng min thla tum viau na in ka du talova ka pasal rui chat thla kha engtin nge om ti la ka si lo ka pasal om dan zong shil ang mai ka ni don tlat kongka kal sau savin sofa kamu taringota ka taksana kham ur wang chuan kamu hil thei top lo le ngal
min tenin min hoeng ang ma se thu dik krema salo hetiang min soi sak fo hi ka ring chin ngai lo min ngai zon lai te kha chuan mi thalutuk mood off ngai lo tluka mi hlim the ani ya rui thei thil ngat phei chu ti ka ring ngai lo a mel en ringot a tha a chung ril lam tui ek em si alo ni renga alo in thup thiam hle mai kanu le pa te pon an don chiang lo ani chung ril lam lo en ta jok se chuan tiang em hian kana lo deuh tur kan nu pain kar chetalu tuk tei thil thleng pal chuani karing lo top mai khati khopa min duamin zui reng tu khan heti takadim na tel hau lo min soi sak chiam hi chan chu om nge yang thingtlang atangin aizol khopuya pasal nein ka om ve a kan khau chuan min lompui em a an hriat lawin kana a ka chan chiat zia hi hrengat se zong min o chu soilo min musit ngotin karing ma pui thu soi ka zom tai la ka tan that jok ringin kain ngai tu chiama voi khat pian man han thloi ngot la ka hre ve ting tang bok nen in then chu ka tum buai ta lo lo u so ma tong vai ka hriat chuan in bengkang in ka ngai thak kara mei cheten om lutuk mai engtin nge ka lo du thei jok chele ten om lutuk mai fi lo ruai hian ati le thin tunge ka chan china chelam zong in lo hrilta ang le zing ni chuakin ka mai lo chunta ka chuan ka har chiang hle kan nu pakhum churang lutukin ka en ngal vata alo om to lo in thiam lo takin chauka a thut le to karing hei chumin sei sakapia nga ti thin dan ani ka taksana wang chuan duang point ka che thei lo ka ke te chu phur be ang mai na oma ka hnung jang ru te chu tliak then tai mo ti mai tur khopin ana theilo chuan muang changin ka thowa ka ke pen te chu sak thal mai ka thok zong ka hnung na veng chumin vuak na wang ani ti la chu ka chiang hle ka room ka pel fel or tia an u naw in hnial thom ka hrezom ngal zat nuam lo ka ti veng inu pui ring hlela iwa mak sak ve mi hring chui ni ve siamo ka u naw pa ti chepo ka zak poi sei lo ku ti thla ka fui poranga kala chu san tir da yang che I cho ve ngotang ma pui trong chu mun le mun ang mai na fia ka vo ve nek mai tur che nia kan nu pain kara hian lo in rol tum boi su ni zan thil thleng kha ka pai na hria ni chuan ke ai su li mulawang I hriamo ain chir ve karin te lul nen in chir lam reng alang lo ka pum chunga no te in siam tran chung chang soi pui ka du viau kha ania engtin nge ka ngam to ang athu soi mal tin khan min rap tlat ke mai ni lowa u naw nu nge chunga tong du dan te chuan ka thin lung hi chun ang mai na ti na thei afa pai du lo le titla min puwa ngai zong nei ang hrimin min chua le bok min chua chhelutuk chuan min run hle na ve thei he thin lung hi na pai dai thei mai top don lo kalung oi bik chi lo wang chuan engma ti tum lovin sofa ngengin ka thu on dia ya I lo tho pe me mo engma ti ngai lo ania lo thu mai ro ka oma ka ol ve kang che mam pui na lo ti chuan ka in thlung ve deu ka taksana te chu dam song in ka hria alo ho ma zong kha chuan eng ang point na ma ila ka chet ve ka ngai thina khum be takanat pon ka ti tur ngai reng thin kanu la ka po ka vui san chuang lo ka chunga ril ruput ang chi put tum na po ka nei chuang lo zan in ka nga ni zanang kha ka tong le te ni chuan kum khu atan kan thu tiam thei ngirin ka chu san wangang na chok na la chuakin ka mom sewa zingkar atanga dam doi ei hi ka du ngai mi lo khania kai lo chuang kanat luata ka thi thei mai in karing boxi ma puin ei ronga bolta ka chuan ke in mun phiatin chuat ka lo not ve thunga che zung te kan room lampo ti fai ve ka ngai nia ipa lo hodon bok nen a fai here in ti fai ang che tin kanu chuan mit meng room ul mai chuan min mel ngara tongka chang lo chuan ka buzeu ringot ka mauti ra tang phatin chia lo enin min en ka ti kha ka haider chang la tam an fa pa hian min du ema wang chawin ka tur sham thin nula ka ni lai khan ka mi padu zong chu ka tong ve nge ya ma se ngai zong nge talo ne wangin kein thiar filim ta zo ka ni kha pasal ka nei le nuwa chuan ka du na te kha re tiala ngai zong nei turang ringot pon ril ru kala seng chin ngai lo
min rin na nei lo tu laka hian be sei na chete kala nei ve a be sei bo be sei tu bok ka ni le ang ti ro ka hlau ila zo na cheu nge ka tir che hian che zung zung thin ro na har sa pakhat mai thok ngai lo ni leng in inai om topa I sok kan choma tiang te mai te sui ti ve tur ani amit mulian le mel na zet chuan min mel le kar to kanu hi ti mak e mai ka u hi chi hlo ni bik lo tun lai a mo te fanu angin an en to zo ka sin ba ka ni zan thil thleng khai sha ve lo em ni ron ti tu fanu ngei po chu huat na mit mengin en to heng zong zong hi keima awang vekani tran reng reng su na ti tham pakhat ma thok ngai lo a thlon topin a sok kan chom thei lo ami mu sit na chuna ti view ma ila ka chan ve rem si lo mire thei fanu ni lovin mi ho sa fanu du atlai te lo ni ve ta ila hetiang hian min mu sitin min diriam kherang em le tin karil ruin zo na kain zot mol mol mai amak thei mai ni zana ka uin kutalo thlaka ataksa mai ni lo aril ru thleng poina na sin I fanu min mangai ang chi hian mangai ve ta che tiang hi ka tong ve lo ang ti tungai soi thei aron ti le ta ka chuan thin rim deuin akal ta daya kanun chu rem mun te naw ni ringot to kanu hi chu thiam sam ro o tarlam na I ve to a alo phun chiara lo ang vak thina ni point do sam te o katia amilai nat na chuan ka thin rim na tui anga so bor chu ti dai zo le vek to tuk chuan po ma pui nen chau kan kila kapa lo ho tur kanui na nga ka uso mai ro chu om na chin chang ka hret hau lo avamang an thlak thin em rai no choi thei lo nen ka hreom em a ma pui hi om lo se chuan ka ra thei zual ngotin ka ring dar so marik meu chuan kapa po chu lo thleng ve to kanu mi zia chu dang le ta zak mai kapa kalama tang ti hriat wangin min be chele talo nileng chuan pa ngai takin kanom ho diala keipo karil ruang het thei meu lo ka taksala anuam zan silova ha dam takamut veng ka chak tak zet ka thumai mai kha kalo mu hi la ni nge yang kanu ang thoma ka har hlol mai atong zong te hrevek lo ma ila athalam chuan min soi lo chiang ngotang min lo mel no vak lo renga keila chuan ka sual chu in ka heider lui ve ngat thung ami ngei to ka tling le em to ka thil soi pakhat po pom du lo hi mo tan khovela ke ai hi anom to kher lowang thingtlang mi le ngal khopui nun anga nun po thiam lo mol he hu lu tu khieng tin nge ka fapa hian alo du thei le mi alei let der ani hi ma sangi te ang kha chu nei se khi ta kanom tong ati deuh nge ya ka thina khei ta zak mai nu ka eng lai ber hi ngei du lo tinge min mu sit a in ho sakna wang hian I fapa hi ka nei bik lo asin kanu le pa te hne na ngen ngol deuin adila ti khopa min duamin a chil tu na chu ti in min nei lui tir ti hriem ka du le ka mangai po ka nei bik lo heti chung hian ka thei ang tokin ka mangai ve bok keima thalo lai mu ang chutlang deuin soi ta che hetia ka hriat lo min rel le min soi fo ai chuan ka du zok mi tuitling pam chuan ka tilet ve sak mak min ti mel zet chuan ameng kul sak kanui wa za lo sak ve kom lo lai chang ni lo an khum chiam zel ani mo I lo in thup thiam hle mai vin thak u so man ron ti chuan ka phudor mai kanu thuak vor thiam zia ka hriat ve pha kalaka ril ru tha pungai lo na chungin tiang a ril ru chiat chu ka ring ngai lo hetiang hi rom ka chan tok pasal ka nei no tang rengin nun nuam pon ka nung ngai lo in tan ti in thei top chuin ka boi philia nupuin neya tumel mu hlan ka nga lel te reng nen tiang mai chang reng tur chuan dampo ka thalel love lung cheta ka trap hliam chung chuan atia atek tik kaman to wangin engte wala ka ngai du lo lui ka pasala zurui chuan ma aina sain kutmin thlak le chiama kanu nui mel khani ka dam chunga ka thei ngil ngai lo tur chu min soi sak nuwa po in thiam lo na nei map lovin mi hurnu kanin hi chu san ngal ro kanu za lo tu chu ka chen pui reng thei lo che tin ten mel zetamin enin min chu san ngal mak thiam thu soi ngai na ka hrelo chuti ruali nama hring tu anu thu soi choi em thowa karil runalu tuk chu ka at pha lo chau
ka taksa mun tin deuh thaw chu duk thlua ni zan lama min soi sakna te kha chu nep te ani engma ti theilo chet po cha theilo chumin kalsan diaka ma puyom se chuan tiang hian min soi sa om top si lo chuti rualin nu ama hring tu lam chu tran ve ka ring deuh tho an kalbo vekta mo tia ka thom no tlem te la chuakin kalei hrem mun te nau chu man mo zetin ka kalpel tanul nula nunglam hoi kir du na chete ma ka puto lo ka beidong ngoi ngoi to min mai tu kianga kan hlim thin an lo ti thin chu dot mai ani zia soi kher ngai lo in ka hreto nge ni amin lo mangai tak tak lo jok ni ka taksa sil em awangin duang pon ka kal chak theilo ka thin rim hlur to ka beka lai siam thain ka thei ang to ka chakin ka kal ve bok om zero om te chiam lo ka pasalin ka chua san ve tak nain pantura loi ka shelo ka pazon te bel do nila thil ni thei ni in ka shelo min lo shuai le nge yan tumom sia anila kanu le pa dik tak ni hek lo min kirtir le ngei don ti ra chiang sa kir le to lo tura chuak kania wangin panlam tur shelo chuan kong sira ka ding mol top thil hra chuakin ka thian hlui ka classmate thin mingthansanga te in lampanin ka kal le ta zoka ani hi ka thian pi lama ka lo du ruk ve thin ania wangin du traman ka eitira ka in thlasung lutuk lo kan veng nen kanin hlat bok si taxi la chu wang ve bok nen ke chuan ka kal zel taringota ka kal zong te la chuan ka tho ka sak trala boruak kham khop hip tur nei lo ang main boruak chu ka hip ko ko ka thim thet thet to lamani ve bok nen ka khomu te chu fi lo ruai mai cholmi lo ka kal tak zela chuan ka tumram chu ka thleng ta hlol mai ha dam takin ka thle hle to doorbell ka met rikawa thom la chuare ngei mai sana ken chuan dariat le chan ve lo pel fel der to le ngal in chung lam thom chu ka ngai chang rana min chhon tu an om lo reingel ka thut nu chuan kongkar on in hong ta hlola ka khu palung hat chungin leya ka thuwa rin lo dewa min ron mu chuan amita amakti na lo lang chuak hial enge omzia mana o pa em mangchi khan ala pa tho atong zonga shok bok lo lang te chuan ati pa zuala aban sektral te chuan lungmuang takin min om tirin pantur dik tak kapanani ti min hriat tir ni mai in ka hria lo ludro ati thum du ta asoyang chuan kalut ve mai bok ama ka lo luan liamang kha chuan ka luang liam vak to lo ril runat nen po ein rem bok hek lo ka be ka phone lo resek chu chang ta mai lo chuan ka met busy lui ngara ka chevel chungun lutukin min lo en ve reng bok ka chan du lo ta ka chuan chang ta che poimo po ni theisin engwang heta local ngei ni chan na pe ka phur om fashan lo ngoi reng la chu thil dik ni theisi hek lo le apoimo don lo ti ka hria kala lo mai naktu ka kan khuwa ka hodona zanin chau chumin ri tir mai ru ka nok sak lawang heta ka mu mai dona tin sofa chu ka beng thek theka angai na hriat lo mel zet chuan min mel run mai enga tingai hodon hetai ria khi poi ka ti ran lo ma se thudik tak hriat ka du aron ti le ta ka chuan ka soi theilo ti main ka chang ha thlak min ti mel zet chuan a thole hak thin ha dam takamu thil siai siai tlu ka du le chak ka nei lo min biak reng chuan tui takin ka mu top lovang a chan soi chu har viau em ni chu tiang taka har sat chuan soi turin ka ti lui lawang che aron ti dam dia ya au ki dam dia te chutun ma kha chuni se kalom le hle tur khonga in bathroom ka manglok theang em in tleu zuai ka du deu tin ka zota ka taksana tuiluma tleu ka chak lutuk kana le sila zia kring ve deu bokani ka be khai rak rakin towel le penti kala chuaka ka mazona palian pui kal nul nul na lampan chuan ka kal ve beu bewa ka pasalin min soi sa ni ti a hrelo te chu kalom tak zet hria se chu ka thlawanga hau ve ngei om sia kan buai zual ngotin ka ring an bathroom chu zau ngei mai an ho sa ti chu ka hriat sa ni te meu mai tiang ma in ro pui ani ka ring chin mi alo tuilum pep chuan ka in tleu thuaka ka taksana te chu tle mina zia ve deu aduk le vung te chu re chuang lo
tlema ka taksana zia om po cholom om tho sofa mutum chuan sol ka sina min en vung ta ka chuan ma ang bok khan ka lai le ti deu kanu le panom lova room dang po ruak nualania ati chuan tho mai na chang po ka shelo local la tiamin sompon ka thut ngain kala thureng nutraman ka e ni lom ni in tla thun na tura om lo ti le min po thorual ngal ka nung zang na sok mai ka then choka in thiam lo deuh chuan ka nalai turo mangvel chu chul deuh thuak ka phone po chu la rizom char ka ban tur chumin lo lak khalina chang ta a heta kanina om atia le lamami thu soiro ka hretalo ka phone chulak mai tumin ka bana akal sondul nul le ngal ka om na soisu khoi keiman ka lo biang vin deuh chuan ka tia an ina om ma ila ain rol lo na tura ain rol boy vel hi ka ngai thei thak lo ka phone chumin pe ve mai bok engwangin nge min lo biak seka chuak turin min ti ani lom ni min mu to lawang ti in shemai ro engmaron soive ma havin ka tivin thot atrong zata enge soipo ka shefum fe to lo kanu le pa in ka thlen chuan ka dam chugin ka ron let to lowang ka soizong te chuan ka nuka ul treu ka pum ka dom wanga ka fa lo piang tur hi pa tel lovin thatakin ka en kol thei nge yang ma se fasha pa po nei lo tiami nan soya andiriam ture ro ka ngai ngam lo mai po ni lovin ka phal thei lo kamit tui chu hrutokin pa ngai theiang ber chuan min lo beto su min du lowa min not chuak to ka taksa min soi sakna ai ma chuan ka ril rui ti nat na fe zok min ko lo tum buai to su lo let le ai chuan thi ka thlang zok hetiang thu hi ka tangina chuak ang ti ka ring ngai lo na ka van ti tak em mi mai po en ngam lo min bia ni lo chuan ka tong ve mai ngai lo khania tuna heti taka ka tong theita ti hian ma ni zir lo ani ti in ria a in en let ve tur chuan ni khongayom ka lo hruai don che aron ti chu zak theilo ka ti lu tuk chu ka lo check le hlak thin min du lo min chua tir nuwa min lo hruai le tum mo ni em po la liam lo hi i zak lo hle mai min mu mai to don lo biak po min lo beto su tin ka da mak sual chu min ti ve ngotang idu thu nge in min not chua ka ni lom ni engwangin nge min hruai tum ka pum chunga hian i fa lo piang tur omasin ka chungai thil ti ngai tu kha chuan ka fapai mek pa ni tlak poi ni lo tin ka trap chua khoka ka bula sangte a om ve reng ti po ka hre chang talo in ka chua san chan chu zo le chuan ngai lo vina hre ve to nge yang zan khuwa in chin khat ma ka ching lo ka chung te mai eng ka mu ngam po ka ring lo ani ka chanchin engma ka hril si lova engtin nge min ngayang le zing khowa rualin ka thowa kanomna tang hian counter omna hlavak lo ti ka hre kar ma se ke ma thu top chuan ka kal ngam der lo i tho to mo i mutuem aron ti oile sangte mel chu ka mu thalu tuk tak zet ni zan khan eng tiangin nge ka mu le zana ni wangin ka mu che zo zok ta nge ni tuna hi chuan van tir ko te naw ni ringot alom mutue ni mai i mutui zok mo keima wangin men rei pha azia lo tak takani amoya kati feya enge mo soi ve karin te lul nen angoi mak reva voina kherem ni hoidu te dai chuan ka zo na chang lovin thudang soya man ami zia tam tak kha thlak danglam ve ta ni ngei turani arem chan chuan ka du mai heta kom ti an riat chuan a buai thlak katia ka chanchin engtin nge an soi zuyang ti a hre thiam phave top nang kum tam tak kalo chen pui to te an nia ke ai hre chiang an nom kherin ka ring lo naktu ka ho maila ka thla don chenia min en lem hlei lo chuan atia chandan tur chuwang takani abula zan khatlek ria po chu thlak hlel om viau ma se tuna ka din mun nen chuan in rem treu lo avan buai thlak e o ho chu ka du rualin min thla po chu tha ka ti tho boxi ro man na siam dan tur ber po ka hre thiam ri lo ka ti taringota ani po ril ru buai ve mel tho engwang lo tlan ngot ngei ni chiang takin min hril ro ka va han soi hre cm
akut thak noi nan min mang renga doctor thian ka neya chu nen chuan min ring hlela kanau pai chungchanga ba kanin mungai lo afa ka pai me ki shilpo ni taila min rin hlel na na sating mai don sia shilpo ka shil du lo ma se ka fa hian pa nei ve lo tur ro ka khongai ti in hre tak chungin ka shila thudik ka shil ta chi chuain hum ru waka ani po hian ti the nei bik lo ani nge yang let le tum nei nei lo tiro atia ami zia dang ta hlok chumak ka ti min ngai tu wang ti hre tho ma ila ngai dan dang dai ka lo nei man kanu le pa in ka thlenga ni chuan ka dam chung in ka let le to lovang shem mun te naw ni ringo talom ka fa lo piang tur po hian hriat ka du hek lo ka taksa chau chumin liam ni se pui ka tilo ka thin lung min hliam sakasin na ti pi alamin kana tra chuak trawin ka ti sep sepa kamit tui ron luang tangie ngei tenen lam chuan min khongai mel hle min soi sakna hliam le serte chu rei lo te a are mai dona ka thin lung hliam hi chueng ti kong pun tuam dam thei ngai lovang a thian nu ma ka trap min mu chuan sang te chuan min ku hluna ka van hlim si em ril runa tak kan omlai kan du takten min ku ringot pon limna chir sen rual lo ka nei bi ki van nei ka in ti in ka thil ton hi rap thak te reng nen arukin kalanui thenia ka in chuang ve thlot lungai mi su I thian le inu trani ka form to a ka dam chung chuan ni let le to lovang ramsa ang mai lo mani le aron ti ta chi renga ani mewin let le phal lo chuan ka thu ka su top lovang inu le pa te biala naktu ka tha don senia I pasal te hian min hre chiang lem lova an lo zong chuak top lovang che thu pe oka ti chuan ka nial boi lo na sa ka phone la chuakin kanu le pa te chu ka khol ngala ka chanchin chip chiar taka ka hril chuan ke ai na sign kanu a thin rim zoka fanumal duat lai ka ni veya karil runa te chuan mu thei top nang naktu ka khan lo pheyang voin chu sang te office kal nge nge angai sia naktu ka chuan man rem chang lo dona min lo thang tin ka soilai chuan ka mel le zo thina ani po chuan min lo en ve run mai chu tiang ani te chuan a poi hleinem inu tra thawania ani lo om le zel chu ti zia hle mai ngai ngam takin kanom thei to ang ipa school kalangai sia nakina kanin bele don nia choituyu o chan po ka chan ma chuan ada zui maya sana ka en ngal wata alo tlai to hle chuni in nilenga ina om top chi shrem ati thum du ta zep lawa chuan mani in le lo ni talo chutlem chuan ka hre ve deu soilan khere ro ka tum lo azo na chang talem lo chuan ilu hot lai view donem tin ka zot le dai thung angai dan chuan I chi lovin ka hria idu chuan ka rualin lo chuak ve ta che file poi mo zon tur no neu ka neya ka secretary hi meeting kan nei don na wang na buai mel tho sia nang pon in lama om top ai chuan nuami ti zok dayang thu tak deuh zoka ti ta ka chuan ka nial lem lo kan thian dun chuan ei rong kan bol tran tila ka en dikani zok ma ang mi pamak tak zong alo ni nge ye a che reng reng chu fel thlapa nula tam takin an tluk teuh lo ai siam te chu tui takani kalei kalem tel lo chau iman to chuan kalila kan tlai lu tuk palange abana sanalok thazet mai chu bi le thuak thin nupui nei lamte ngai tu ve to la wal senior house lati mai tur che sin nge rukin thadoi lo nei reng zok katia nulat lai tanga kalo du ruk thin ma ni se ka zot ta tho aman mo thlak leine mi nga ka neya ka ngak chuak trep to alom kata na khuan nu ru atani chuan rei ka tlangwal to bik lovang min en zau pa chuan ave nui suka avan pa chiang tak ivalo in zep thei ve karil ru ha lu tukin rukin kalo zon pui trep che sin ni engtiare nge nga to arin tlak chiang mo tin zo na hlirin ka khat to kum tamaliam to alom arukin min lo du thin ti ka hriat chuania tang khan ka veita em a mei chedang ang lo takin min du hom ve lo I hriat thiam dan tur chuan nang pon rukin star deuh neila I du tia hriat hlau tak siang khani mai ka du thu ka hril ma khan mun hlataka min kal sana
katana khuan nuru tani chuan eng tika emo kanin ton le hi karing tlat thin ka be se yang ngein tuna chuan katana omreng to keima tan chau a chan chin chu soi nuam ti hle ani chu mei chia chu karil ruin ka thik lutuk ka be fe nu po ka nei theilo tur nei bik tur hi ka thik ngoi ani chuti rualin sangte ai ro kalom pui hle karil ruput mang hi dik lauti ka ria kain thunun theitlat silova amingero chuan kanu trapa chuan ingei mai rei taka mei chelo nga soilai khan ka omdana dikhau lo ka thik tak tak ani nge yang store file tam tak lo in tiang ur mai chuamal te chuan ka chinglet kual vela ka taksana la re fel chi lo bok nen kalua ka chuak hlui mai iman mo lu tukani kha voina man ngal tur po ni lo ania lo thu chol ri ro iril ru lak pen nan ka ti tir mai mai chau chelom okidam die hian lo ti var mai chutiang ti hria tamuang chang lo zon jok tur atir khan sei tur chelom ka chol don ro ro chuan thil ei lokang karil tram kain soi khongai thak vela nui suk chung chuan min kai phei dor an office ko restaurant chang ka nga chuan min lu puya e chak zong order mai ro tin menu min pe a ka phone lo rik ta ka chuan idu khalo order jok mai ro tinama bok chu ka pelet le uthan pui khongayom ikal dona tal min shilve turania ka hriat lo ini lo chu san dai ikalung oi mi lo ania ma pui chuan lo tilang langa ani hi chuan min ngai tu thina lom nia engma soina hun om ta silova ba ka thil thleng kha thleng deuh phut sia kham hai ve dawatin ni tin thiam thu ka soi ve ngota heng zong I kanu wanga thlenga ni ti ka hria thian hreum ka tilu tuka inu le pa kianga hlim deuhin omang che kanu le ka u po eng tik ni ai mo chuan an lein mu chuak ve emang aron tia a hrok chung lam china soilo ti ka hriat chuan hreum ka ti to hle ma puiril ruang hi pu ve hlom se chuan tianga ka om hiangai top luang mule ka da ri nge ni danga kanin bele don nia loin an kol thal her o ka chan ma chuan atile nga zunga afanuam lo du tak kanin bezo phone ka da rual chuan tunge ka mami chuan alo ti ngal vat ma puiania engma soilovin ka chu san sia min ngai tu ve dewani kha ol sam deuh chuan ka tia tuna tang chuan beto lo la ka du I number po thlak nga lang che let le tum nei ne ni ngot lo chuan I tan biak sek kha moi lo thu tak dewa ti chuan a dik ka ti kong pui sira pangpar chi sang le nim na nal tak tak te chu mu nom ti takin ka thlir dau dawa kum nga liam ta kha chuan tiang tak hian ka mu moi ngai mi alo ho chui hrele siam ni ron ti tu chu rang lutukin ka en vat ka ngai tu na kal thuil tu ka wangin a om ve ti ka lo hre chang le to lo hre teu nang le in thlen thuai ka chak to lutuk nui sang chuan ka tilet ve bok kum nga liam ta nen kha nge an danglam nai hriem tiamin zo chuan chan mai na chang ka hrelok lo ka ngai tu na hriam o ka ti man hial I englo hrechi alo ka ti ba nuaya anui deuh suk inin nei mani chi khan ngai tu let te khamini khan ka tel ve lo tuna chuan nang le ke chau kan ni to ni hi engkim hi danglam vek aron ti thum du ta chung lam ka lo ngai tu phami lo thung kan khokot chu kan thlen chuan borok tha hi plok te ang ka chung ril lam na thei ka mela alo lang chuak pal hlau dange ka ti ta ka chuan a ding ngal vata ha chol na turan siama chuan kan thudun wang borok vot dai rai mai tele thlifim thoeu heu te chuan lung hlue ti leng venga mana ka ta ni tura ka lo du le ka be sei ka thleng dik ta ni mai te pon ka hria ma se tu na chuan mi ten an mu sit le en hiam em nu thloi ka ni to mai si ani la tlangwal ta hlang chuta adu berta na rin om takalo in vong fel ani boxi mana ta tun thlengin ka mahun lo la om zel tur nen lamin ka suang tu na ba ka ta ni thei ngai lawang kal tong le inu le paten rei min tilu tuk palange dam dia ti ta ka chuan I helovin ka chui ve ngal mai kanin compound te fel at mai kan tlan lu rual chuan kanu le paten nui sang in min lo muaka ha vadam si em in lo tluang mo
sang te ai chau viu lo mo nang om lo la chu than pui hi wa bai vai don te lul em lung chedeu chuan ka nui na lo ti man mo a ka nu ka tiul don alom in chunga lut photila pon lama om reng zong thenam khoveng ten mak min tilu tukange ka pai na lo ti ta ka chuan kanin zui lut hloma nu le pakiang han thlen meu chuan thla muang huai theinia atir kha chuan tlemin ka hre ve dewa tuna chuan nuam ka ti to tak zet kanuin room lama min hruai pheya kapa le sang te ai ro chuenga mo poimo soi tur nei niom tak chuan anin thut nai viau mai nu le pakianga chuan kan ril ru anawin kan pangchang ma em thina keipo zo na tam tak min zo po ka chang hlei theilo kamit tui chu surin a sur ni berin ka hria dan ka tum viau na in ma aina sain ka tra chuak ting zel buite let le tum nai nem nge sum kan chu don zanri kan nei lai ka pa in thu tak dewa ti chuan sum min chu sak mai ro ka lo ti man mo in ngai tu chiang ma saim thin rim lai thutluk na siam lo turin ka du che aron ti le chuan ka thin rim lek lek kain ngai tu chian nu fe soi kani ti a hrethiam ve mai lo emuni bok khopin ngai dam voing zat po min dil ma se ka ngai dam thengem ti kala hre theilo lo let le ta po ni te rengila amang bokin kanom le thowang kha le chen kalo tur to a be seina ne nei siam that hun ka ngak reng thin be don na bak engma mu chu ka nei lo nuk ul trewa ka ti ta ka chuan dik ti mel deuh chuan a buzeu mi fel fam kim ka ni bik lo that lo na le tlin lo na tam tak ka nei ve ti po ka hai lo ka taksa hliam min siam sak chu thu ran ka thin lunga ser min siam sakero paidam har sa ka ti mani iduang chuan sum kan chua don nia imahuna mi patha takila tong ang idu thlanna tello kan thuanga pasal kan lo nei tir chekha inu le pa te kan thiam lo hul hualani min ngai dam hramang che kanui na lo ti ve boka in thiam lo du reng reng su ami zia lo thup ve boka pon lama chuan tu mai po hi kan thave kalom mi padang te chu ka be sei ngam to lo nu thloi leng le mai kani to hi ti hian ka fa lo piang tur hi thadawin ka en kolanga atok rengalom ka tia karai ti ka hril thei ngil ti ka hrechuak ve chia irai mo matingai soilo lakhui thei le thingfang ma te khai e ve vak vaka emi alo tur sin naktu ka in chek ngal wata tha ang lau thon mel taka kanui na ti chuan ka pum la puar mang lo chu ka dom wang wang kapa le ka pu te ho chuan sum min chua saka soma chung te lam chuan lo lung oi lo na samai let le ka tum lo zia ma puina soita ka chuan ka pa soma pa po chuan ui tak chungin na lo rem ti ve tamai boka pathian in ka tan rem min lo ruat sak nge ni kanau pai po ka pai pui tling zo talo ka thi sen karila ra aniangin na pa sual hle ma se ka tur ve ema ale lam zong tak chuan ka van nei na tur lo ni kanin thena tanga kum thuma liam le meu chuan palai mel kan mule tamai mingthansanga aru ka kadua kalo veiruk thin ngei mai hne na tangin ani ti hi kaloi theilo fo mei che pakhat du le mangai em anei ti chu thu mai in ka hria a keima kani yang ti rin ngai na reng reng kalo shelo engtin nge ni thei zok pasal ka nei chung zong khan min lo ngak rengamo zo na ka wanga tak englai khan nge kalo du chati ka hrebik mai lo amai na lo thleng ve top inin nei nia karil runat zia kai hrethiam kher lovang khaminia tang khan mei chia to phot chu ka phek en veka katani lo let le hi ka be sei tlat thrin kha zan bok sop nuai kan kotai lo thut zan khan ka du thu sa ma thleng dik ti ka hriat khan ka thin lung takin ka hlimasin i hliam le na te khan ka ko chung zong zong thleng hian ati so bula in ngai tu fim masalawira chuan i pasalte in chunga khan thi na thlen ngei karing kamitamin en reng chung chuan ati chara engtiang pon soi fi ma se coloring theilo oi harsa kalati tho ka ngai tu le chang hian ka voi khat pasal nei na ai na voi ni na min lom pui tuan tam zok ma in ka hria so ma po thil ti suala ain chir hle ti a hriat kanin chunga ngei lo kalin ka hne na mai ni lo kanu le pa te bula sa po don zo lovin ngai damadil chiama khang thil thleng tam tak hakati sual ni thoma se kanu in thudik lo min hril wang mai lo ni
tin kabula chuan in soi thiam chiama thudik po lo ni te reng se tu na chuan a tlai zo to nu thloi leng le mi te sel le mu sit ei mai lova mangai na tak tak ne na min enkol tu ming than sang hi keipon kadam chung zong zong in ka mangai kum khua to ang khati zong khani ye